Hello, kan channel la kan lo lom leve ka cheu hei zanine kan ron ei tu hi bong irania chuan mai te chuan sam chok te chuan hetai hian in bong su pa chuanin subscriber no te kan nei ve ze la hei sin kan kai ve chep to kan lom hle a min lo en min la subscribe lo te po kha min lo subscribe sak ve zel turin kan ngen du bok chewa chuan a top thang min lo thlir sak bok don in nè tuna kan lo eng hei hi voksa thing soi mai dai a ka hi ate vak lo ne a tu ya lo tu sa hi lo tle ni ko ko kan se ni tu tuk sam tuk mình là hết tiếp tục mấy tiếng là tôi tốt ẩm bắn không xúc này tu tuk tam tuk tu mấy tiếng hệ tôi được mà sai rồi bay ra cũng bớt sẽ bốc ra
chuan thil pakhat kan soi jing to vel nai kan viewers te so i mani tong trai ngai lawa hi min ti se maya video kan cover ma hian kan tong trai thin ani ti kha kan non soi non le ni se cho dem 있죠. luôn tum cho kan sa po min cha khop mai alo thế mềm 이렇게 먹어간 애를 có sự sáng tôi rồi chút
tiang aru tip deuh ke tu emaw